ole ka chanela ka lo lom le veka chu tuntuma chuanin kum sang ni som pakwa ati chua dorin di ut sti kan thir ho don ani i ton chung kwa a an pa ber chu re ta nia anu pui Evelyn le an fapa ke nan ombok an chung kwa in tu na an chena me ka hian anin son thar ve che a an nun dan thar chu an mer hriat chho tran ve bek bek ani an bung ruate po chu siam thar bel zelin Evelyn chuan thing hmanga siam chuar chu banga chuan alo tara ta chuan milim tar moi te chu alo hum bok ani chuti lai chuan a pasal hnen atanga message dongin a pasal ret chu an fapa ke na school kal theinan school a chuan hna alo tho sak mek ani Evelyn in a ret message dona chuan na thokhawe en fia avela ngai wanga an fapa ke chu ron lam mai tur chuan alo intia chu vele Evelyn chu school lampana kal ngalin ta chuan a pasal le an school principal miss Ralek chu tok ta a Evelyn chuan principal hne na chuan an chung ko chunga a thatna te awanga alom hle thu chu a hrilta a Miss Ralek chuan a fapa chu school po nomati hle thu le school chu ifapata na siam emoti mai turani te in alo shila chumi hnu chuan Evelyn chu school huan lama kalin ta chuan a fapa ama chawalo thu chu a hmuta a vapan hnai ngalin toys thara leisak chu awa peta a anu rei vak lawa ho tur chuan kar chunga lut le in chutia kara an omlai chuan a fapa ken chuan school nuam lawati hle thu chu aron soi cham chia zirtir tu ta chu an swal hle thu lo soin no pang dang te po chuan an lo lom vak lo thu chu anu a shila mase anu Evelyn chuan a hriat swal wang mai ani thu lo shilin school a chuan mi ten an holo ti chu alo shil fia mase ken chuan angai te bokin hetlai skula kala du to lo thu a soile a chu vele Evelyn chuan skula tanga chuale chu kan du thlan thei pialam dai ani tia shilin apa nen chuan ata na thatur chu an ngai tu areng thin thu chu a shilta a nagina chuan Evelyn po chu in lama ho to in Evelyn chuan phone in anu chu alo bia a chuti lai tak chuan doorbell chu ron ri in kongka awa hon chuan a thian pa supernatural lampang thiam tak Julian alo nia in chung lama lutin Julian chuan Evelyn chu a film khur hle angai thu shilin mase engkonga nge ti ala chian bik lo thu alo shila nakin dewa chuan a pasal ret po an fapa ke nen ron ho ve che in kein chu skula a thian ten an lo ti nom na awang chuan alo hlim lo hle a red le Julian te po chuan adin hu awanga in chibeina tongkam te in fa molin chumin hnuwa red chuan Evelyn chu a hruai hrangta a Julian ina alu tir chan te chu zot ngalin Evelyn chuan in thar an lua fel chia awanga malsom na an don theina na hlana du wanga ni thu alo shila chuti anin piak zo hnu chuan Evelyn chuan Julian chu thataka chuak tura te in kar le lama local le zok tur chuan atita a nakin dewa chuan red bathroom ma a omlai chu Evelyn chuan va bia in an fapa an lo ti nom na chungchang chu awa zot chiang ta a red chuan lo shil fia in kein chuan a classmate pakhat kuta thlak thu le chutia ati chan chu an lo nui so wanga ni thu a shilla ni thum chu an suspend thu a shil tel bok zana chuan an fapa chu zilin video game sa khelan phal sak talova kar ni chung TV a en to an phal sak talo bok kein chuan alo du lawani pau le an shamna hun chunga rating ti na ani mai ti chu an shil hal boka mase atuk maya ram hnuaya an kaltur thu an shil le ta ka wang chuan na phur le ta hle a atuk alo ni chuan kein chu phur to hle in siam felsa at chuan anu le pa te mulai chu vati har phe ta tuma ti chuan ram hnuaya chuan kalta in Evelyn le ret ta chuan an fapa hrisel talo chu an lo soi dun meka chumin hnu deuh chuan ret in Evelyn ta na online shopping website a siam chu shilin chu ai tha ati thaya du hle thu a shil ngal boka masa Evelyn ero chuan tha ati hle thu alo shilani anin biak lai vel chuan an fapa ke na bodai ti chu an sheta a zong kol ngalin atopa kongkhar mak tak bula ading reng lai chu an va hmuta a chutia kongkhar hlang ringot
room emo building po si lova loading an mu chuan makan ti hle a kawngkhar chu cheng hian alo in kal bawk a chumi hnu chuan Evelyn chuan kawngkhar chabi po chu hmu ve le zelin an in lama hona an kawngkhar atana hman chu atum ta a ret pom rem lo ti in an hon ta ani ina chuan kawngkhar chu chei tha in an chhuar kawngkhara chuan an hmang ta a moi po moi viau mai ni te po aliam ve zela keina an hremna po chu an lo hlip ta a Evelyn po chuan school lama thla tur chuan alo in siam vel mek ani chhuara jacket alak lai chuan thil rim che tak hi a hret tatlat mai kein chu chhuara eitur da le da lo zot ngalin ma se kein chuan alo da lo thua alo chan chuan Evelyn chuan pheikhawk uirim ani chu aring taringota chumini chuan Evelyn chu chome leya bazarin a holam chuan a ipteya motor chabi a phot lai chuan a ipte chung chu alo lung nuai ti chu a hmuta a phuzokina jacket chu a phel ngal sok soka chumi zan chuan Evelyn chuan a thil ton chu a pasal hrilin ret chuan an fapa kein chuanin engemaw tak a hriat tak mialin tia a zo tur thu alo soya chumi hnuwa Evelyn chaukalama a kal le chuan ramhuai ni om tak loading a hmu chuan hlau man kher mai light chu on ngalin ma se an fapa kein alo ni reng ti chu a hmuta a kein chuan mangchia amang thu lo hrilin amu manga chuan in pakhata hian alo kala room tam tak hi alo om bawk ramhuai pakhat hian alo zui char char hi alo nia Evelyn chuan chu tiang ramhuai ataka an om lo tia hrilin thilhlim om tak tat nei tua tlat tur chuan a ti le ta a chuah hma in lalbiak na chu soin ti chuan kein po chu amu hil ve le ta ani ma se chu ti lai chuan a hnung chhuara tang chuan kuthian ron ban tum ni om tak hian a ron lora ma se Evelyn a hoi rual chuan bo ngalin chhuar kawngkhar a khar hnuwa room lama chuan a let le ta a tuk zinga chuan Julian bok kha ron kal le in an in chu a thiang hlim tok lo ti a hriat thu a ron hril le a tharau sualan om thu chu a ron hril ta ani in chu a him tok lo awanga ti thiang hlim vat a ngai thu ron hrilin na chu a tan ta ngala Julian chu chhuar kawngkhar zona thlen chuan thil dik lo om ti hre ngalin Evelyn chu kawngkhar an nei dana zot ta a chu vele chu tia a zo awang chuan lai chu ron thim thutin ma se rei lo te a ron eng le ngala Julian chu a chuah hma in Evelyn hena kawngkhar chu la thla a hal ral vek turin a tita a in chunga a thil lak lu konga chuan film khur hle to turin a cha bawk zana chuan Julian thu hril awang chuan ret chuan kawngkhar chu lak thlak tumin ma se lak thlak chu alo har ngang mai ti chuan weekend lama hna atan chuan a khek ta zoka atuka chuan Evelyn chu library lama kalin a ngak tu hena chuan ramhuai emo a kai ngai thil reng reng omna bu om le om lo chu a zot ta a librarian chuan lo hre thiamin The Haunted Bridge, Spooky Well le Vanishing Children ti le khabu chu a ron ron ta a Evelyn chu Vanishing Children ti le khabu chuan a beng lo ver ngal hle in le khabu chu a en ta a le khabu atang chuan no pang bo thlen hun ber chu kumsom ni liam ta a dai ani thu hria in chung no pang bo te chu mu an ni le to ngai lo ti chu a hre ta boka chumi zan chuan a pasal ret chu le khabu wa atil mu chhuat chung chang chu hrilin ma se ret chuan chu tiang thong thu a thlak tak awanga ti buai lo tura a hril baka a thian Julian po chuan engma thil tha a ron thlen pha lo thu chu a hril ta chiam mai ani atuk zinga chuan ret chuan an chhuar kawngkhar rong an hnoi chu alo in hik vek ti a hmuta a Evelyn chu a ko ngal vat Evelyn po chuan ron hu ve in makalo ti ve hle ani chumi hnu chuan Evelyn chu ama chawa ina om lain in chunga chuan thla ni om tak hi a ron tei kwal ta seka chumi hnu chuan chhuar chunga chuan lutin Evelyn chuan a thawm alo hria a ma se chhuaran hon chuan engma a hmuta chuang lo ani chuti lai chuan a pasal hnen atanga message dong le in school lama local vat tur chuan a ron ti ta a chan chu an fapa kein chu tharum thona awanga school atanga hno chu alo ni malak zel dan tur an soi ho lai chuan ret chuan kein chu atuk lama a buai pui tur thu a ron soi ta a
Ti chuan atu ka chuan ret te pa fa an chu adun lai chuan Evelyn chuan no pang bo ta te in ziana le kha chu alo en chianga chumi hnuwa in chu chu asan ve le in Mrs. Bradford te in lam chu apanta a Mrs. Bradford hi no pang dong te sing mi Maggie Bradford nu ni in kong kharina alo ti boy zingan beran ni ti chuan Evelyn chuan in kang chung chang le kong khar pakhat chu akan ve thei mia lo chung chang chu a soi pui ta a Mrs. Bradford chuan kong khar alo la ka fanga ati sual hle thu aron shila to ti la in le lama red le keng te chu lo langin red chuan ina om tlat tu le kong ka chu kal tlat turin a pa chu alo tia Mrs. Bradford te lo lang le in Evelyn hne na chuan a fanu bo tak chana chuan in hlui ro san ta chuan engemaw tak in nam hnoina anei arin thu chu a hrila ti chuan a halta a chu in chu a fanu hne na hlat tlat turin alo hril fo thin reng ani in a hal chuan thil zong zong chu kang chevekin ma se kang cheve lo ero kong khar bok kha ani ti dan danga ti in kong khar chu lei hnuai thuk taka aphum le ta a ma se omzia omlo atuk laka chuan a phum na lei chunga chuan alo ding lua mai ani ti chuan a topa kong khar chu cheina phuarin a chiat ma chu tianga om tur chuan a kal santa alo ni chu ta tang chuan no pang do po chu an om ngai talova Evelyn chu Mrs. Bradford chena huna ala om lai chuan a pasal bok chuan ron text le in an fapa kein ina a thla fel chia thu chu aron hril le ta a ti chuan Evelyn chu Mrs. Bradford thil hrilawang chuan hlau thawng hle in man hmo tak chung chuan in lama akir le ngal vata ma se kong khar hona tum chuan alo in kal ta tlat mai chuti lai chuan red po alo thleng ve chi a kong khar chu ron hongin ma se achunga an lu chuan an tlai tama ma ani an fapa kein chu hun rei tak nuwa kong kharin ano panglak bole masaber alo ni manani chumi hnu chuan Evelyn te nu pa chuan an fapa an chan ta ka wang chuan tuar thiam lo hle in thu nei tu te hnen po chu an lo thlen to boka chu thil thlenga wang chuan Evelyn chuan Julian chu som le in Julian alo lan chuan an la tlai chiat lutuk lo thu ron shilin an fapa bo chu an lak let le thei arin thu chu aron shil ta a ma se an chet man mo ero angai Evelyn hne na chuan kong khar chu an charda hmuna da let le vat tura ti in ta chuan chu thlarau sual ne na in rem siam na an nei thei chu Julian chuan a ring ani ti chuan kong khar chu da let le in Julian chuan thu te chu an cham kwal vela a cham kwal fe hnuwa kong khar veng tu ampu sa nen chuan an in pe thei ta hlo mai chu vele Julian chuan kein la bo tu thlarau sual bia ka du thu a soita a ma se ampu sa chuan an til na chu alo hnar sakani chu baka a master chu torna le she omna lal fapa ani thu aron shil boka ma se Julian chu beidong du mai lovin keina nu le pa da chuan in rem siam na nei puyan du thu shilin an fapa aya chuan eng po pe kanin huam thu aron shil le chiam ta ka chuan ampu sa po na lo rem ti ve ta a Julian chu chabi kong khar hnuaya da tura ron ti in Julian na da vele chuan rang tak mai na le lama tang chuan pot tu omang hena pil ta thuta chumi hnu chuan chutlai hun chu ron thim vekin Julian chuan enga ron chi tanga la aron en vele chuan no pangrual mishing an lo ti hriat tak te chu an hma a an ron ding ta thuang mai chumi hnu loka no pang te chu bo le ngalin kongka chu aron in hong ta a chu vele Julian Evelyn le red te chu a chunga lut ngalin tharau sual an fapa la bo tu nen chuan in biak na an nei ta a Evelyn te nu pa chuan an fapa aya chuan an mani la mai tura ngenin ma se chu tharau sual chuan alo rem tilova no pang an ni lo wang le no pang te hlo na chu mu na mati thin wanga no pang te chu thlang bik thin alo ni an in rem thei don ta lo anga alan lai chuan Evelyn chuan an fapa lak le ta phal lo ani chuan chutlai hmuna an fapa bula an om tlat tu thu a hri le ta a chu tharau po chuan ron chang le ngalin chutlai hmuna an om lui tlat ani po in an fapa kein chu an hmu thei don chuang lo thu le an fapa po ngai sakna hun an nei thei lo tu thu chu alo hrila a thu soyan hriat hnu chuan Evelyn chuan tharau hne na chuan ngai dam dil le hnu in
chu vele tharau sual chuan alal ram zawa no pang tamzo ka man khom theina konga an pui thei ani chuan an fapa apek kirle tur thu chu a hril le ta a chuti lai chuan Julian chuan chu in rem siamna chuan in engang chia ngong thalo sok nge a thlenang torna rap thlak jok po a thlen thei a sin ti chuan Evelyn te nu pa chu alo soipui meka ma se Evelyn ero chuan an fapa mu kirle nan chuan eng po ati shelo thu lo shilin in rem na chu an sign ta ani chu vele an fapa chu an hmulet le ta a an hmulet le nu chuan Julian chuan ret te nu pa hne na chuanin an in rem siam na chu ti ngei tura cha in chu chuan ngong engang po nei se shelo ang maka tur chuan ati ta a chu ba ka chu khwa chu chua san turin ati ngal bok ani Julian thuro nang chuan khwa chu chua san ngalin ret ero ti tur poimo anei wang chuan ala khot lai ria ti chon ret chon kong khar chu buai puin kein school luna hluya chuan awa vuwa ta a chabi chu principal hne na apeta bok ti chon chu kong khar chuan a du na tak no pang tam tak omna a chuan om thei ta ani ret nu pa chuan an fapa nei let le nana amanan pek dan chu alo ni ta bok ti chuan a movie po top ta ka video thlir tu zong zong te in sa vai chunga kalome